Boker tawh, Baruch Hashem, Ayom Yom Shlishi, Parashat Vayetze kan lo thleng leh ta reng mai a. Kan tawngtaina chu Goal Einaim Vavita Niv Laot mi Torate kha kan mitte hi i Torah thil mak leh thil ropui tak kan hmuh theih nan min hawn sak ang che tih hi Lalpa hnena kan tawngtaina ni se. Chuan Torah chu Torah Hashem Temima Mesiva Nafesh tih kha e Torah Mitzvah Gedola Liot Besimcha tih ni vangin kha hla kha tlem han sak leh phawt ila pawh chuan nan maw. Torah Hashem Temima Torah Hashem Temima Torah Hashem Temima Mesiva Nafesh Torah Hashem Temima Torah Hashem Temima Torah Hashem Temima Mesiva Nafesh Edut Hashem Ne'emana Machiman Machimat Peti Edut Hashem Ne'emana Machiman Machimat Peti Baruch Hashem, Baruch Hashem, Boker Tov lekulam. Pekudei Hashem Yesarim Mesamchei Lev. Torat Hashem Temima Mesiva Nafesh. Edut Hashem Ne'emana Mechimat Peti. Helai te chawi ka rawn let duh a. Mizoram atanga hei ka ka chang duh ber te zinga pakhat a nia. Lalpa thupe, Lalpa dan tiin kan let a. Lalpa dan a ni tho a, kan tawng chuan mahse Torah hi dan chaw a ni lo. Inkaihhruaina zawng zawng thil zawng zawng hei engkim a ni vek a ni, edut te. Chuvang chuan Torah, Lalpa Torah chu tha famkima nunna siam tha thin tih angin kan let a. Mahse nunna siam tha thin chu chu a kawh chu ni tho a, a nihna lakah chuan misivatna face nunna pe kir leh thin. Engatinge nunna pek kir leh thin kan tih engtin nge? A chhan chu mihring sualna tlu leh nunna dika nung lo chu misuak sual chu thi nung mahse thi ang a ngai ni ti ni. Khatiang ho khan Torah an rawn zir a, Torah a an rawn let a, Tesuva an rawn ti a, Lalpa Pathian duh dan nunna kawng an rawn kal chuan nunna a lo pe kir leh thin ni. Chu chu ni se. Edut Hashem Neemana Lalpa Edut hriatpuina Sabbath te, kut zawng zawng te leh tiang Edut zawng zawng hi a rinawm a. Mikhi Edut Hashem Neemana Mikhimat pu ti mi mawl a ti fing thin. Hei hi kan zir a, a Edut te kan hriat chuan mi mawl pawh ni ila kan fing dawn a ni maw? Chu lo Pekudei Haserim, Pikudei Hashem Yasarim Mesam Khelef Lalpa thupek chu a ngil a, thinlung a tihlim thin. Chuvang chuan kan thinlung tihlimna turin Lalpa thupek Pukudei, Pikudei Hashem tih kha kan lak luh chuan kan hlim tak tak dawn maw? Khawvel thilah chuan hlimna a awm tak tak lo a tawpah nguiburna, inchhirna, hrehawm tihna, tawrhna, A thlen thei chuvang chuan Baruch Hashem Torah zir thei kan awm hi a van ropui em? Torah tunah hian kan parasa chungchang tlem ka rawn sawi duh kha thuma hruai a ni a. Kan sawi sual pal te awm chuan Lalpa Pathian hnenah ngaihdam kan dil a chutiang bawkin mihring hnenah pawh mihring hi tha famkim kan awm lo tih sual palh kan lo nei rem rum thin chuvangin nitin Tesuva tih kan ngai a ni hi maw? Chuvang chuan parasat vai chiah hian Sipur ngaihnawm deuh deuh a tam lutuk maw? Inneihna Khatuna hi kan sawi phawt dawn mi? Khatuna ah khan Eizui Khatuna Kawl ho lamah khatiang Khatuna kha sawi hriat a ni ngai lo ni. Chuvang chuan kan Torah hian thuruk thil sawdawt te a nei a, sawdawt maw Pardes kan tih kha, Psat, Remes, Dras sawt a midrash te a sawt te ka rawn sawi tur tlangpui hi Beresit Rabba mi a ni tlangpui a chu chu lo hria ula a zawng zawng ka rawn la chhuak vek thei lo va. Tichuanin kha inneihna kha kan Pu Yaakov-a leh. Kan pu Yaakov-a'n nupui a neih hmasak berna kha Leai nei daih ni. Rachel-i nei a tum a Leai nei daih ni. Chuvang chuan kan Torah hi khawvel thil dang hi story ang a ni lo. Thil eng emaw inzep a awm thin a ni. Maw? Thil pawimawh deuh zuk zir chian lo chuan ho lutuk a ni. Maw? Hetah William Shakespeare-a te thawnthu Romeo and Juliet te ang a ni lo a ni maw? A ropui ve em em, khawvel pawh an ropui, anmahni tangah chuan hei chu chatuan chatuan daih thil a ni, zir tur a tam lutuk a ni. A hrilhfiahna hre miah lo chuan a buaithlak a ni. Chuvang chuan helai hian thil eng emaw ho deuh angah hian thil rop thil mak tak tak a inzep a, chu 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 e leh kan khakhamim te kan sawi dawn reng reng hian eng nge kan tih chuan e Gemara lama an sawi dan ah chuanin anmahni mi hmasa ho te chu e Mihring an nih chuan keini ang hi chu zawng ang kan ni, kan infin hlei zia chu maw? Ah, zawng ang a ti lo, khamawr ang, sapengtung ang chauh kan ni. An, keimahni mihring anga kan nih chuan anmahni chu eng nge, eh, Malakhim vantirhkoh ang an ni a ti a ni. Chuan Khamor pawh kha Lo Lo Khamoro sel Rabbi Pinkhas ben Yair aw Rabbi Khanina ben Dosa Rabbi Khanina ben Dosa leh Rabbi Pinkhas ben Yair-a Khamor phei kha chu kan la tluk lo ang an ti a ni. Anmahni kha mihring an nih chuan Khamor ang kan ni ta, kan insan theih zia chu kan chadik hmasa ho phei. Chuvang chuan Rabbi Khanina ben Dosa leh Rabbi Pinkhas ben Yair-a Khamor te chu an meu khat lutuk a, Sabbath-ah min an haw dawn a, Sabbath-ah hna thawk duh miah lo. Chuti khawp chuan an Khamor te pawh khan Pathian thu an awi a ni chu maw? Chuti khawp chuan kan inthlau a, amaherawh chu kan sawi a ngai tlat a ni, Tzadikim ho. Kan hma kal tawh te. A chhan chu kha khazal ho in min zirtir a. Khat atang khan thil zir kan duh avangin kan rawn sawi a, keini ai an chadik loh vang, an sual vang, an fin loh vang a an chunga rawn sawi kan ni lo tih hi erawh chu kan zir a ngai. Chuvang chuanin e thil tam tak sawi tur a awm a, eng ber nge ka rawn thlen ang tih chu a tla chawp khi lam dan ang deuh khan a tla chawp deuh hlekin thil a tam lutuk a, ka rawn Lak duh deuh ber chu Khatuna atang khan tan ila. E Mesirat Simanim an tia Rachelin, kan pi Rachelin leh ai hnena Siman a hlan leh unau in hmangaihna kha kha kan thupui deuh hlek ni se, sawi tur a tam lutuk a. Hetah han han kai chuan a lehlam a lo awm teuh zel a. Tah chuan enge khalaiah khan Laban-a kan pi Rivka-i rawn chhuahna kha Mizorama kan hriat dan phei chuanin eh mi Chadika maw kan lo ti ve mai mai a ni. Keimahni ho zingah pawh Laban-a inphuah te pawh an awm a ni, anmahni chu sawi lo mai la an lo thlak zakai tlai a. Chuvang chuanin Torah hi zir a van ngai tak em, Laban-a chu Aramai, Aramai, Sela Ramaim, mi bum ching leh A hming pawh hi dawt a ni ang te a ni. Amah chu a sakhuar vek a, a ngaihdan zawng zawng a sakhuar vek a, mahse Lavan a intia, a var a intia. Khatiang deuh lek khan amah chu Ramai, Selba Ramai, inbum ching leh misual dawheh ho khua zawng zawngah khan Rose Ha'ir a ni thei a an ti a ni. Maw chuvang chuan a turu lutuk a, kan pi Rivka-i unaupa kha maw Rachel-i leh Leah-i Chuvang chuanin hlim hling zingah pawh rose par mawi tak Susanna mawi tak kha a rawn chhuak thei ni. Sualna kar atanga milem biakna atang kan pu Abrahama chu Lalpa Pathian zawngtu lo chhuak a chutiang chiah chuan aw an intawh dan kha chu sawi lo ula kha kha kan sawi chuan kan tang nileng dawn a. Maw tui chhun chuan intawhna te kha chu sawi lo mai la. Tah chuanin an inneihna atang khan tan phawt mai ang. Maw Khatuna kha, Khatuna hi ropui lutuk a ni. Maw tah chuan Ramaim khuaah khan Ramai vek an nia, chumi zawng zawngah Rose a ir a ni thei ni. Maw Labana kha a turu lutuk a ni. Chuvang chuanin khalaiah khan A khua te pawh kha Ramai an nia. Tah chuan kan pu Yaakov-a a va thleng chiah khan an khua khan brakha a awm nghal a ni. Tui te pawh a tam reng a, engkimah malsawmna ruah leh engkimah khan an thlai. Leh an ran vulah te engkimah malsawmna a awm a ni. Amah pawn a tih kha, Nikhas ti a tih kha. Nangman malsawmna i rawn keng tih hi ka hria a ti. Chuvang chuan kan pu Yaakov-a a chhuak tur kha tunah Rachel-i a pek a, a chhuah mai chuan Seva Brakhot zawhah khan an chhuak mai thei a. Chuvang chuan a khua mipui ho te kha a hrilh a ni. Chuvang chuan hei he pa rawn thlen tang hian kan khuaah hian malsawmna a lo awm a, engkimah kan tluang a, Baruch Hashem. Chuvang chuan Rachel-i ka neih tir mai chuan an haw mai ang a. Seva Brakhot zawh an haw chuanin kan ro leh harsatna kan nei leh dawn ni. Chuvang chuan tiang hian tihna thiamin tiang u a ti a an ti a ni maw. Tah chuanin Rachel-i aiah hian leh ai ka pe ang a, tuhman hrilh suh u ti a ni maw. Chuan Khami a nih dawn avang khan ei ze kha tuna a fe khat lo rawh e, a fe khat tumah in hmu thei lo, thim deuh a tih loh chuanin a hmu dawn a, chuvang chuan a ti thim vek a nih kha tuna kha, chuvang chuan nangmahni pawh dawheh nia kei pawh dawheh ka nia, chuvang chuan ka ring lo chu. Ka rin theih nan chu maskon a ngai ni tin. Maskon chu thil in rawn dah kham a ngai te. Nang awfawt rawn dah la, nang chhang, nang sa chutiang khatiang in tur, wine khatiang zawng zawng kha a khaw mipui te kha a tumpui tir vek a ni maw zanah khan. Tah chuanin an innei ta a. I lei a, i lei a, i lei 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 lei, i lei a, lei a tih kha an sa zan khua an ti a ni. Tah chuanin an innei ta, Rachel neiin a nei a, kan pu Yaakov-a chuan hre hek lo, a tuk zing an han tho chu, an zing tho kam chhuah kan ti ang nge, an zing tho chu, Uai! Mahse! Ngatinge Rachel-i, Rachel ka ti a, ngatinge nizanah khan i ei a? ti a ni. Ngatinge hetianga dawt a min bum? Ngatinge Rachel-i ni anga heti? I i awm a mahse i leh ai nia. Professor hi zirtirtu nei lovin professor a nih ngawt theih lo a ni. Rabbi chuan zirtir a nei ang chuan zirtirtu ka nei lo ang a ti a. Tunge i zirtirtu? Ka zirtirtu chu maw? Nang pawh i pain Esau, Esau-a i nem a tia, Aw ni e, i fapa hmasa Esau-a ka ni titu kha tunge ni? A te an inchhuah chhal a ni. An zing tuk thuan hmasa berah chuan maw buaithlak tak a ni, thil mak lutuk a thleng a ni khalaiah khan. Mahse engtin nge leh ai kha luh theih? Chu chu Am Israel E, bawhchhiatna avanga kan darh hnua hruai khawm lehna turin kan pu Abraham-an a harsatna zawng zawng lal kha kha a chipa chiar kan sawi chuan thil dang kan sawi hman dawn. A harsatna zawng zawng hmangin, tawrh hmangin Lalpa Pathian a kar a, i fate hi chutiang chuan i hruai khawm leh lo ang maw tia mahse Lalpa Pathian a chhang lo. Kan pu Yitzchak-a'n maicham chungah e ka inhlan a, tah chuan chutah ka fate Dar chu i hruai khawm leh lo ang maw ti a chhang lo. Kan pu Mosia'n, Beram pu tha ka ni lo mi thla leh rah. I mi te ka ho a, chuan a tawpah ka nunna pawh thla leh rah chuan ka ruh pawh dah turin i hnuchhiah a. Chuvang chuan ka i mi te engatinge an darna i hruai khawm leh lo ang. An karna zawng zawng chu Lalpa Pathian chhang lo vek. Mahse Rachel-i hmenu chuan, Kan nu Rachel-i erawh chuan, Ka unaunu, ka pasal ka hi ka hmangaih a, Ahava Yatera Ahavti hmangaihna nasa lehzualin ka hmangaih ni. Amarawh chu ka unaunu kher buhsa ve kher pa tihzah leh mualpho a awmna chu ka duh lo va. Ka hmangaih em em Yaakov-a'n kum sarih ka tan a thawk a. Amarawh chu ka unaunu a zah loh nan Masarti eta Simanim Baruch Hashem! Helai hian thil pakhat kum danga ka la hriat ngai loh ka hre thar leh a, Siur atangin. Chu chu Simanim tih chauh kha ka hria, ka rawn hriat ber chu a ropui ka ti Lalpa Pathian chu fakin awm rawh se. E Simanim ah khan eng nge tih kha ka hre lo a ni, eng Siman nge? Kan pi Rakheli khan a hrilh. Bait Yehudi, Juda inchhunga thil pawimawh pathum a hrilh a ni an ti a ni. Ka khamim te chuan chu chu eng nge? Hadlakat Nerot Khala Venida. Mahse kha kha khami avang khanin Yaakov-a khan a pawm a ni tih kha Rakhel eh Leai khan a hre chuang lo mai thei. Kha kha chu mihring hmeichhia inchhunga Juda te basis a ni. Maw? Chu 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 ka ka hriat thar leh a nia. Chu lo chu lo hriat thar ka ngah a ni. Chuvang chuan eh Lalpa Pathianin Torah kan zir kum tinah hian aw Lalpa ngai bawk a ni lo. Kum a pangngai bawk in Laban a Rakhel-i a ni lo. Chuvang chuan kan zir apiang hian hriatna thar Lalpa Pathian hi lunghlu te aiin ka duh zawk, rangkachak aiin ka duh zawk a ti Lalpa eh Lal Davida chuan. Tawvli, Torat mi kha me al fei zaha ve ke sef a tih kha maw? Chuvang chuan a ropui lutuk a. Chuvang chuan kha me sira vang khan Lalpa Pathianin unau hmangaihna, unaute zahna duh lohna, Beit HaMikdash pahnihna chhiatna kha eng nge? Unau inhmangaih lohna avang, Lashon Hara, Sinat Khinam vang a ni. Chuvang chuan khami nekuda takah khan Lalpa Pathian tuar zo lo a. Rakhel, nangmah avangin i fate chu hruaikhawm a ni ang, a tih kha. Chuvang chuan Rama khua thawm an hria mi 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 thi ngai Rama Kawlpa Rama i sama hei pawh hi an let dik lo a. Mahse, Rakheli chuan a fate a ṭah a, a fate an awm tawh loh vangin thlamuan thei a ni lo. Lalpa chuan heti hian ti ṭap lo turin i mittui sum, i i aw sum leh i mittui hul rawh se, i thil tin lawmman a nei dawn e. Ral ram aṭangin an lo let ang i hun tawp lam chu nghahfak awm tak a ni ang, anmahni ram ngei an lo kir leh ang tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Lalpa Pathianin kan pi Rakheli ṭawngṭaina a chhang a ni. Chuvang chuan Mara Damekpela pawh phum a ni lo a, an chhuahna tur kawng Nebuchadnezzaradan-an a hruai chhuahna tur kawngah i Bethlehem kawt chhuah a nghah tir a ni. Chuvang chuan khalai kha Gentile hovin, Kristian hovin an lo la ve a, mahse kha kha ka sawi tel duh a kan hriat hmasakna kha min hrechiang lo kan lo awm takin. Lalherdora'n eh no nausena suat dawn nen tia pakhatin Aigupta ramah a pian tirin tlan thlak tir a, pakhatin nirianna Jerusalem-ah ser a tan tir a. Khami a fapa eh Hosea bung sawm pakhatah khan ka fapa chu a naupan tirh te ta Aigupta ram ata ka hruai chhuak a tih kha Am Israel a ni tih a a ni a. Tah chuan khami kha an hmeh bel theihna atan helai hi Rachelin a fate a ṭah a tih hi e Lal Herodain a suat tih proof na atan he changin rawn la chhuak a. Chuan e kha pa kha naupang kha an Pathian maw a hming chu sawi lo mai la i max maw tih zel a ngai a. An khami kha E, Pathian fapa nia an puh theih nan bik, ka fapa chu a naupan te te ta Aigupta ram ata ka hruai chhuak a tih kha Hosea bung sawm pakhat ami kha an rawn la chhuak leh a, mahse han chhiar zawm leh zel che a. Mahse ko a niin a hlau sauh a, Baal hnenah a inthawi thin a tih kha chu an la tel duh miah lo a. Am Israel a sawi kha mi pakhatah an puh a ni. Maw? Chuvang chuan helaiah hian a tak kan zir avangin kan lo hriat dik loh lai kha ka rawn sawi tel dawn a ni. Mite sawi chhiat duh vang ni loin. Chuvang chuan khalaiah khan kan chian loh chuan eh a tha lo a. Hei hi Rambam te, Ramban te pawn an dam chhungin eh an an hrilhfiah a, kha kha hriat tur a sur emaw tih loh tur a mutar a ni, mitzvah a ni. Eh englo ah pawh a awm a, Shulchan Aruch ah pawh. Hetianga hre chiang lo ho hrilhfiah hi mitzvah a ni. Chuvang chuan e kha kha ka ka rawn sawi tel duh a, chuvang chuan an chuti a nih chuan Rachelin a fa te a ṭah an awm tawh loh avangin a ṭawngṭaina a ṭahna a zarah Lalpa Pathian Am Israel te min hruai khawmna a nih chu Aigupta ram aṭang hruai chhuahna chauh a ni lo, khawvela darhna atanga hruai chhuahna a ni tih hi lai changin chiang takin a sawi a ni. Chuvang chuan khalaiah khan enge thil ropui deuh chu inhmangaihna, unau inhmangaihna a ni. Chuan Rakheli khan khalai hmun chauh kha a la ni lo. Enga tinge Bethlehem kawngah khan, enga tinge an haw a Israel ramah khan an lut a a thih? Almenat se hi yakhola liot met a rison. Khang te pawh kha thlarauin an hmu nen te a ni ka kham em te chuan. Rakheli inpekna kha sang lutuk a ni. Chuvang chuan kan pu Yaakov-a khan kha a hmangaih em em a mahse a unaunu hmuhsit leh eh mualphona leh nuihzanna tur a duh lo avangin mahse chu chuvang chuan ah khami chungchangah pawh khan engatinge eh einnei leh a rakawt a tih kha A a mit a mit a pual a kan te Mizo tawngah chuan maw? Engatinge? Tah chuan Lavanan fanu pahnih a nei a leh a ve Rakhel chu chu naupang hla an sa thin a ni. Chuan e Rivka-in fapa Esava leh Yaakov a nei a, a lian zawkin a lian zawk, a te zawkin a te zawk tiin naupang intualchai hla an sa thin a ni. Chuvang chuanin Leh ai khan misual neih kha duh lo a tap thin a ni. Pathian hian a tawngtai a tap thin a ni tih. A Katana leh Gadola tih kha Matana, Gadola leh Matana, Katana a ni. Enge Matana, Gadola leh aina neih kan tih chuan amah atangin Lal Yahuda, Lal Davida a chhuak a. Amah atangin Keunat Olam, Levi a chhuak a, kan pu Mosia pawh. Rakheli chuan Matana Katana a tawn. Amah atangin Josua a chhuak a, Maw? Amah atangin e lal hmasa ber chu ni Saula a chhuak a, Lalram pawh rei lo a, maw? Gideon-a. Chuvang chuan e mahse chu chu engatinge kha kha a ropui a kan sawi fo thin kan tih chuan Simanima Mosera Tah chuan enga enga tinge kan pu Yaakov-a kha a nupui kha enga tinge Israel ram an luh ve leh a thih kher tih pawh kha eh Ramban Rambam a niin ka hria in a hrilhfiah dan chuan Parasat kha is Parasat eh enge Vaikhia tah chuan Torah danin Lalpa Pathianin a phal lo a ni. Unau hmeichhia pahnih nei kawp Israel ram chhungah chuvang chuan tah chuan tunge a nei hmasak leh ai nia a hnuhnung zawk Rakhel-i nia chumi avang chuan Rakheli kha thi a ni tin. Hrilhfiahna dang pawh a tam. Hetah i hmuhna chu thi rawh se tih te a dang kha a rawn pawsel chuang lo, a paih chuang lo. Chuvang chuanin khang zawng zawngah pawh khan thlarauin kan pi Rakhel hian a hmu vek a ni. A hmuh vekna chhan chu thil thil a hmuh thui zia chu a fate darh hruai khawm leh tur thlengin a hmu a ni. Chuvang chuan an ropui lutuk a ni. Chuvang chuan kha kha kan hriat a ngai. Engatinge kan zir ve ngai? Engatinge mi chadik te hei a tha hei tha lo deuh kan ti? Keimahni. Chuan keimahni pawn kan hriat a khatiang nungchang tha kha kan kan nihzia kan thlahtu te ah kan thisen ah kan muak ah hian a awm a ni tih kan hriat theih nan Kha kha pawimawh an ti a ni, kha kha min ti chuan. Chuvang chuan khati khan David leh Jonathan-a pawh kha chungchang pawh kha Rachelin a unaunu a mualpho a duh lohna a a hmangaihna engkim a inhlan a, tah chuan a rawn thih hmasak zawkna pawh kha a ni e an ti a ni. Chuan amah chu ṭapin a ṭawngṭai a, Lalpa Pathian hnenah, Ama zarah kan pu Abraham, Isaac, Jacob te kan pu Mosia te pawhin a an dil a, Lalpa Pathian an chhan loh chu kan pi Rakheli ṭawngṭaina chu chhanin a rawn awm ta a. Chuvang chuan Vesavu Banim Lagvulam I fate chu anmahni ram ngei an rawn kir leh ang tih chu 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 Rakheli tawngtaina kha kha a lo ni ta. Chumi zarah chuan hei vawiin keini pawh Israel ramah kan thleng a ni. Chuvang chuan a ropui em em a. Chumi hnuah chuan ih midang pakhatin khatiang thil tih kha a la awm a ni maw? Chuan kan hriat angin ih Davida chu Davida a ni a. I falak nge tih pawh hriat loh Jesai fapa maw? Kha kha a ni a. Jonathan-a a awm a, Jonathan-a chu a pa lal a ni, Saul-a kan hre vek a. Tah chuan, Unaupa, kei chu automatic-in ka pa rawn aiawhtu lal tur ka nia, amaherawhchu ka unaupa David, nangmah hi lal zawk rawh aw. Nang, keimah chu Isgan-ah nangmah dawttuah ka awm ang a ti. Khatiang kha khawi khawi khawvel ramah nge an tih ngai kan hria maw? India ramah kan piang a, kan sei lian a, India history te pawh kan zir maw? Tah chuan an lal dan te kha Anmahni hmelma chu sawi loh an nu, an pa te pawh kha lal an duh tawh avangin an that vel mai mai ni maw? Kha khawvel awm dan a ni. Chuvang chuan Israel lal ram ropui zia hi kan hria ang. Lalpa Pathianin a en a, Lalpa Pathian kaihhruaina, dikna leh felna ranga tana rorel tura lalna a nih, khawvel lal ber berna ang a ni lo. Vawinia kan hriat chian em em thu India rama Taj Mahal thlan in ropui ber khawvela a ang reng reng a awm lo. An ropui lutuk a ni khawvel ram dang pawh hi. Zu kal mah teh u kei pawh ka kal a, a ropui lutuk a ni. Maw? Tah chuanin khang te pawh kha han thlir ila, a fapa khan a mit a tih del sak a, a lan theihna turin a in a sak sak a. Maw? Lal a duh tawh vangin. Khati khawp khan khawvel lalah chuan lalna hi an duh ni. Mahse keimahniah chuan chu chu enga tinge nang hi lal rawh aw, ka pa pawh ka hrilh tawh te a ni. Jonathan-a khan mi chadik fel lutuk tho a ni Jonathan-a pawh kha Davida kha lal turin a ti a ni. Khatiang khan khawvel hi story-ah hian a awm ve ngai em? Maw a awm ka ring lo a ni, ka hre lo a. Chuvang chuanin e kan chu chu eng enga tinge engtin nge a tih theih? Tah chuan indona Jonathan-a a boral ta a, tah chuan Lal Davida-in ama speed a ni, Lal a ni lo a ni. He speed kan tih hi engtinge Mizo tawngin kan sawi ang, amah thlahna thu sawi tih ang deuh, amah khan va bia maw? Tah chuan Jonathana hnenah khan i mi hmangaihna hi a ropui lutuk. Hmeichhia te hmangaihna a khum tih angin kan let a Mizo tawngah khan. Mahse a hrilhfiahna lamah Ralph ten an rawn sawi naah chuan hmeichhe hmangaihna chu eng nge ni? Khalai hmeichhe hmangaihna a sawi kha. Rachelin A unaunu Mesirat Simanim kha a ni. A zah a duh lo avanga a pasal duh taka hmangaih em em pawh ni se a neih tirna kha a ni. Khati ang kha a ni. Chu chu eng nge nihna? Yonatana kha Rakheli fapa a ni a, tupa a ni a. David-a kha leh ai tupa a nih chu. Tu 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 leh tam tak maw? Chuvang chuan kha thil mawi lutuk kha. Chuvang chuan khawvel finna te chuan an zir ve a university ah. Engtin nge an zir? Lalpa Pathian thu hi kan khakhamim te leh e chadikim ho te atanga zir lo a mahni thluak ringawt a zirna chu a that loh zia chu i hria em? In hria em? Davida leh Yonathana hi an inngaizawng. Mipa leh mipa inngaizawng ang ten an zir chhuak a nih chu khawvel university chuan an inngaihzawn vang. Mawngkaw hur ang hial hialin sawi te pawh an awm. Mahse kha kha ni lo zia. Chuvang chuan thu pakhat pawh hi kha kha mim zirtirna atanga zir i zir loh chuan Avoda Zara Bereshit ah khan kha kha mim hoin an sawi daih tawh. Chuvang chuan helaiah hian hmangaihna ropui lutuk unaupa Kei chu lal tur ka ni a, ka pa lal a ni a, nimahsela nangmah hi ni zawk rawh tihna hi khawvelah hian a awm ve em? Chu in hmangaihna chu ni Rachelin, chuvang chuan Lalpa Pathianin Vesavu banim vekvulam i fate chuan mahni ram ngeiah an kir leh ang tih phalna leh vawiin nia Am Israel-a inhruaikhawmna hi ni. Chuvang chuan a hruaikhawm Lalpa Pathianin hmangaih taka a hruaikhawm. Kan pi Rakheli te in hmangaihna leh thil tha tih zarah chuan Lalpa Pathian pawhin a thin an tuar lo a. Enga tinge ka unaunu chu ka thik ve tho a, thikna mahse ka thik lo a ni. A mualpho leh tih zau mai chuan chuvang chuan enga tinge nang chuan heng milem mai mai engmah thil tih theihna nei lo hi i thik a, i fate hi i hruaikhawm leh lo ang a tia karna chu Lalpa Pathianin tuar thei lo a, i fate chuan mahni ram nge hruai kir an awm ang. A hruai kir te nia kan inngaih chuan enge kan awm dan tur? Unau inhmangaihna hi Beit HaMikdash din lehna tur a ni. Vawinia hian chuvang chuanin eh sawi tur a tam lutuk a, khalai inneihna ah ka sawi tum pawh kha ka rawn kal tawh lo. Tah chuanin inneihna ah khan thil pakhat vawinia kan hriat mahse khawi khawi tanga rawn chhuak nge Rav Rosenblum an a rawn sawi chu. Khatia an inneih a, an lam a, zan khawt zan ah a tuk zingah khan mipui ho a then rual te hnenah kan pu Yaakov an enga tinge nizanah min hrilh lo tia. Ah, nizanah khan kan zai char char kha, hi lei a, hi lei a, hi lei a, hi lei a, le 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 kan tih char char kha i hrethiam lo mai mai nih kha tia. Khat atang khan vawiin nia eh min hlimna ni eh bar mitzvah te eng eng lelelelelele tih hi a lo chhuahna a ni an ti lo maw chuvang chuan ka thil thar ka hriat pakhat a nia chuvang chuan hi leh a eh a katan le katan a gadol le gadol tih pawh kha Naupangin an sa thin a ni te. Chuvang chuan kan pi leh ai pawh kha a tap nasa lutuk a, a mit te a pual a. Chuvang chuan Tzadik duhna atana ṭah leh ṭawngṭai Lalpa Pathian hnena ṭawngṭai Lalpa Pathian a chhang a. Chuvang chuan amah aṭangin Lal ropui tak tak te Lal a lo chhuak a. Chuvang chuan keimahni pawh chung kan zir te zarah chuan Hakadosh Baruch Hu in Iten Banu Malat Khavereinu Lirot Hatov Sel Malat Khavereinu Lo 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 Lirot Et Masu Lo Tov Chuvang chuan keimahni unau zingah pawh tuna kan thil sawi zarah chuan kan unaute tha zawng a hmuh a, a thatna inhmuhsak a, inhmangaih tawnna chuan Beit HaMikdash dinna tur a taka a rawn kalna full speed a a kal mekah hian a dintute zinga thawhtu ni ve thei turin Lalpa Pathian chakna min pe se. Unaute thatna hmuh a, inhmangaih tawnna hi Lalpa duhzawng a ni. Chung mala te chu dawng ve thei tur Lalpa Pathianin kan zavai mal min sawm rawh se, Toda Rabba, Ve Yom Tov.